clear tu te in zawai in chi bai vek ule voina hianin lalpan min roi zel don ti thupui mangin sarmon toy ka ngai thadona ama sa in pathian thui lo ngai thama sang u sam somli parukna chang khat le chang som pakhat na hi kan chiarnge pathian chu kan in hum himna le kan chakna mang an la ya champui wartu nai rengani chang som pakhat na sipai hotel pa chu kan hena aoma zakapa pathian chu kan kulbing sangani kan bible chang chetel pan kan zata ma bin som sak theu ro se ole mishing du na hian thil tam tak athleng thrina achangin kan lima achangin kan loma achangin nungai na te harsana te mit klak bok thrina ama ro chu he harsana te lungai na te hi he khovela kadam chung chuan kan ma chon tur le kan ton vek tur ani a khovela mi hi mishing te han zot hila voi khatal I trap ve to emo ilungai ve to ti han zotela voi khat chu ka trap ve to lo man ti vek karenga tin chu tiang bokin voi khatal hi ilim ve to inui ve to ti han zotela kalimin kanui ve to lo man ti vek karenga ni Isu Krista po kha he khovela alom lai khan lungai na te mang an na te harsan tam tak te kha atur ve bokani chuwangin he khovela kanom chung hi chuan he harsan na te lim na te mang an na te hi kan to turani ti hi kan hret atha ome ole kanuna hian harsan na te a han thlen hian midang te kan thian te ani mo kan thlen om ko veng te hi an van dei bik riau nia hret chang hi om thina pathin hen mala som bik view mo kan ti thina ama ro chu he khovela kan mu thei mi hotling tak tak te mi hlim tak tak te po hi harsana tam tak lo pal tang to te mang an tam tak lo pal tang ko te an de ve bokani mishing nu na hian thil pakhat kan hriat nge lo oma tu chu enge kan ti chuan kan ma huna thil lo thleng tur le nak tu ka enge lo thleng don ti hi kan relok thei lo ani voinia hian kan lim viau ni mai thei ama ro chu nak tu ka chuan harsana sa takin kan nun aron tlak buk mai thei ani chu tiang bokin voinia hian ilungai viau ni mai thei ani amaro chu nak tu ka chuan itan ni eng thar alu chuanga limna en lo muak mai thei bok cheni kan ma hun hi tu ma hian kan thre thei lo ani mishing te hian harsana kan han to hian a then khat chu kan harsat to te ha atang limna zongin he khovela te limna kan zong thina limna tam tak umin he khovel limna te kan pan thina amaro chu he khovela limna te khan reilo te chu limna mi pe ve thin bok ma se atopa chuan lungoi na thuk jok beidon na thuk jok kami ru lut fo thin ani amaro chu thren khat te ve ero thung chu he khovela lo tin te mal so man te kan dong thina chung lo tin te lo ma te kan to chang chuan min siam tu kan pathian ni kan theng hil fo thin ni lo tin min pe tu hi kan theng hil fo thin ani chuwang chuan mishing duna har sat na te mang an na te alo thlen le kan lima kan lom te hian heng kan har sat te min chok jang khai tur le kan limna te min trom pui tur hian pathian ni kan bula om reng thina heng kan har sat te kan limna te an hian kan thlen hian kan rin phak bak ai sang le kan be sei phak bak ai sang henin min choi sang nge nge don ani ole voina hian inuna hian eng polo thling thein mai thei chuwang chuan I har sat na te imang an na te kha pathian hena thenla ani iren ta chuan kong thazo ko mu chenga akai roi zel don che ni ti hi ka sei thei tong se klome